Kumsah ni som ni pakat February ni khat ania Indiram state pakat Karnataka Udupia chuan kumsom li palia upa Balakrishna Pujari chu chengin ani hi voina hian apum maron nathuta aluak te ron chukin akut le ke te chu aron vota thlan fimin abual zoi mai ti chuan achung te chuan dam doin lian zoka ani chun kalpuita test sang te hanti nuwa chuan doctor te chuan mit liam ani thu an hreta ana nan hriat chu tak nuwa chuan ani chun en kol zuya ma se ma reng a son thei tlat lo mai doctor po chuan a om zia a hrethiam lo hle maya a report la chu ha normal zel mai boxi chuti chung chuan Balakrishna Pujari chuan na ti chu aban san thei silowa ana chu a chol hau silo a thin te akalte alung tele a ko chunga patrang sang te chu an endika chung ho chu a thazel boxi ani chuti tak maya na ti chan chu doctor te po chuan an muchuk thei talowa doctor dang chu banin atopa chuan Bengaluru a chuan ron thlengta hemi ma po hian damdoin tam takan pana damdoin pakualaya chuan ani chu hanin entirani chung damdoin sang a doctor te chuan Balakrishna chu an en kol trewa a chang chuan han ziom ve deuh thrin ma sela adin mun chuan chet lam ma pan le zel boxi chutianga a om chu August thla tang khan ania chutiang chuan na satakin na loin en kola October lo thlen chuan Balakrishna po chuan adin mun chu ha ziom deuh hretin a hria chutiang ani wang chuan an chungte po chu an lom ve hlea chung zinga chuan Sandip po chu telvein Sandip hi Balakrishna nupui pratimai unau pa dik tak kani Sandip chuan amak pa chu mak pasatli angin nain lova anin kongwe le train a unau pang chia chen Sandip hian Balakrishna chuaina anin karpo a Hrai memani abula chuan khosain engkima atran pui thina Balakrishna nan poisa tam tak in en kolna tana aman nuwa po Sandip chuan atlereu te chu Balakrishna damdo in manatan te chuan ada kham hi alani chutiang khop chuan Sandip chuan Balakrishna chu angai sanga angai na bok atopa chuan Balakrishna po October ni soma chuan damdo in lamatang chuan chu tirani vedon ta achung te po an lomin in lama chuan mu angei tumin na loin buat sai veni an khuala chu Bengaluru train kilometer zali borvel zet mania kar point Dakar ri ta tanga Dakar somdon kalani nge Balakrishna chuan nuam taka in na thlen theinan karan hoa jinkong thui tak chu han zo puita ne chumi zan dari vela chuan in chu han thlen puita damdoina khan ni som ni panga zet mai au mawangin an chu ta ka wang chuan Balakrishna po chu halom em an laina te han trenom tele an chung te po chu ina chuan aron tlan khoma tuna chuan an na tangin ani chu alodam chuk don ta ni hrin an chung ko chu an lim em ani chumi zan chuan an zain ina chuan zanri an kil hawa chutianga zanri te han kil zo tak nuwa chuan Sandip po chuan a thian pa chu ha chol tura ti in anin lama a hon san tur thu a hrila ti chuan thataka thlain Sandip chuan Balakrishna po chu a hon san ve ta nei zanrei lam malo ni ta ka wangel mitin mai chu anin lam panin an honga midang zong chuan ani nu pa chu an hon san ta ka chuan ani po an mu ve ta jinglam dar thum vela chuan pratima chu aron har thuta Pasal lom dan chu adik le dilo te han en velin apmudana Pasalom dan chu a thalo topin na hreta Pasal chu a thoto lo ni na hriani amang an ema wang chuan Pasal chu a soi vaka chu baka a mingte point a ko na sa hle ma se Pasal chuan ani chu chan zai reng a rel to silo chutianga Pasalom dan adang lam ta ka wang chuan pratima mang ang chuan phone mangin midang te chu bekual ta ama sabarin Balakrishna pa chu piain anin lama ron kalvat Turin acha amonu mang auri awang chuan Balakrishna pa po chu lau thong zetin naron kalhal thuya pratima po chuan a u Sandip po chu halova bebok pratima vek chuan a u Sandip baka online na dang te po amalte te in nalova bia ti chuan a hrem hasa tu piang chu anin lama arang in aron tlan khoma
Bala Krishna taksa han enfia chuan an lau na chu halo thleng dik ta ni ti an hre thei ta ni chutia Bala Krishna thi tamai chu an hre thiam lo tlang le ya chuti lain then khat chuan huneng ma chen na dam lowa chuwang chuan a taksa chung rila taksa bung sang te chu han lo chak to lo wani an ringa alung te chu ha chak tak lo wangin Bala Krishna chu lungphu cholin athita ni ya han ngai thu te han soi ni ti chuan chuina chuan lungai na chuan thla zar ta aron thleng hmasa piang mai chu han trap chu ani ber mai zinga lo ni chuan sarkar dam doi na tranga doctor local chuan Bala Krishna chu ron chekin athi ti ron nem ngeta an chung te le midang te po chuan an tur viawa abik takin sandip chuan Bala Krishna thi chu ha turani a thin par rong bula chuan a trap kau kawa chuti lain a maya thil dang lam lo om deuh chu sandip chuan a mu mai ta hau lo mai ti chuan a rang theyang berin Bala Krishna pa nena chuan a vakal thuya arin hlelna te chu hawaril postmortem tura thon turin sandip chuan Bala Krishna pa chu hawangena masia pa chuan thidan pa ngai thi ni na ria postmortem ngai na hretlat lo engwanga postmortem chu du nge ani azot chianga chuta chuan sandip chuan Bala Krishna pa nena chuan Bala Krishna ruanga serle liam neu neu te chu ha mu ta ne midang te point a han mu ta ka chuan mak an ti hle maya ti chuan Bala Krishna ruang chu postmortem ngai chu try nan theta hun khoral lovin sandip chuan police station lama athil rin hlel chungchang te athil mu chungchang te chu hawashila police point complaint chu han lo ziak luta in lama chun ron kalin ruangpo an ron zir chiang sarkar dam doi lama postmortem turin an thon zui ta ne ti chuan police te chuan postmortem report chu an ngak taran maya chumi pa chuan Bala Krishna chungchang chu investigation an kalpui pareng bok Bala Krishna chungchang chu han chuya Bala Krishna chuan athi malo kum khat kalta khan in tharte sain an in lom na hunte abuat sai ti an ria anupuin an chuan kumsom pariat zep in nei toin fanule fapapo an nei nge nge an in nei tirlam chuan Bala Krishna chu Mumbai anupui fanau tinen an chenga chuta chuan hotel lian zeta manager angin na hathokani mase covid ripui haron len taka khan midang te ang bokin Bala Krishna chuan atna chu chanta anin lama chuan ron hongin college pakhat bula country na honga atira chuan a sumlau lupo atamlem lo le mase re deuh tak nuwa chuan a country te po chu alo hlok ve tranta chumi nuwa chuan anupui chuan beauty parlor te po a hong vele ta zelbok ti chuan an ni pani chuan na an tho ta ka wang chuan an sumle paidin mun po aron pa ngai chhota zela anupui pratima chuan social media video te siamin makeup chungchang chu a post na sa hle train chutiang chuan chung ko hlim thei tak ni om takin an langa limom tak chuan an cheng ho zela amai ro chu ni khat chu Bala Krishna chu hadam lo ta thut mai a khosika sang e me ma a luak vak vak boka a vai roi maya a taksa te chu thlan fi min a le bor bor mai ne ti chu soita gang khan dam doin tam taka te chuan kalin a har sana chu doctor te chuan chin fel an tum thrina ma sean ching fel hlei thei chung lo hun rei fe in en kol nuwa adin mun te chu lo ziom dewin doctor chuan dam doin atangin a discharge ta lom taka in lam maron pan line ina thlen zana la la an ina chuan athita si sandip chuan magati em awangin chuti mai mai thlir liam chu hatum lo zona tam tak chu in zotin thudik hriat adune chutiang ani wang chuan thudik hriat tumin a farnu pratima chu zona sang sang azota kamizana khan a pasal chunga chuan ang thil chiang e thleng chutarang chuan Bala Krishna chunga engmodik lo chu min sandip chu na hretane kamizana khan an chung ko zong zong chuan an ni chu han kalsana sandip chuan anutei chuan Bala Krishna chu ain kol tur ni na hresia engtizia anutei po chuan Bala Krishna chu kalsan tamai nge ani chu a hrethiam lo hle achan po a main anutei chuan Bala Krishna chu ain kol don ti a soiwang ani mase a chu san nuwa chuan anutei po chuan Bala Krishna chu naupang tenen chuan a kalsan le ta dai mai sia soita kangin chumizan chuan Bala Krishna le anupui pratima chau chu ina chuan anom ta ne anutei chu engwanga pratima le Bala Krishna chu kalsan nge ani azo chuan anutei chuan ani point chumizan chuan ri atum ve tho ti asoya
Mase pratimai chuan ria phal saklova a pasal chu en kultura awamat rul thule midang te chu angai lo thu a hril tlat maya anu te chu naupang te hruaya mundanga riek turin pratimai hian alo ti helo ni pratimai po hian a unau pa sandipa chu a pasal chu angai tuam lo thule amara en kolton thu hrilin in lama ho turin alo tir liam ve boka chumyom zia chu sandipa le balakrishna nu te chu pratima chuan chumizana omlo tur chuan adu ti nani anu te chuan chulo po chu thilmak danga soilea pratimai chuan apasal damdoina han en kol lai chuan lungai melpo apulova apasal han ngai sak melpo apulo ni in na soi balakrishna chu anu te zo chuan a en kol na sa ema anfa te po pratimai chuan a en kol thatok lo ni anu te chuan soin pratimai chuan a hun tam zok chu phone man nan mangin phone a message sa taipa ani lo le call manga ringzat jatin anui war thinin anu te chuan a soithlat mai ni balakrishna boral nu october ni somni panga niya postmortem result po chu ala chuk thei chung lo ti chuan lo the lovin balakrishna vuina hun chu han manangai ta chumi nuwa chuan sandip chu a unaw nu bula chuan vakalin zo na havzo le ta pratima bula chuan sandip chuan khamizan khan ina tungeron kal hati tatong maya tu bula nge huna man ti te hazo ta ka chuan pratima po chuan mak ati ta hle sandip la chuan engkim ka hretoa ika trang nge hian hriat ka du mai chawani hati chumai ba ka sandip chuan pratima bula chuan postmortem result aron chukanga mitin mai hian thil thlen dan chu han hrechiang don mani chu wang chuan thudik tak chu min hril maila itana thazo kang ti in afarnu chu ha vauta chutianga aunau paina ti taka chuan pratima po chuan inzep reng thei don ni na hretalova aunau pa sandip chu alam tra siam thei a in beise ti chuan thil thlen dareng kim chu dik takin sandip an hena chuan a hril tavek mai ni chutia pratima in sandip an hena thil thlen dan a hril lai chuan sandip chuan a phone a recorder chu lo onin pratima thu sei zong zong chu halo record vek maya kumsang ni le somni pathuma chuan balakrishna le pratima te inkara chuan buina engma alom lo poisa an lalut nema hansung ko pon lim hle social media po unactive mema annu pa chuan instagram a reels te po an siam dun fo thrinani pratima chu mechedang ang boka sum ngai na mi ania nom chen nalam chu hangai na ve hle balakrishna ni na hanin nei chuan kumsom pariat mi chawania Shring nuna mani du dan dana han talvel dan chu ala thiam lo mani chutianga poisa te ama pula atho chu taka adu dan dana anun thei taka chuan pratima chuan omdana hre thiam lo hleya poisa nga boxia tuna chuan a dream zong zong chu ti hlo tling thei ta anga ain ngai ani a instagram follower te po ano pung ve zela anzia chuan mi pakhat dilip chu hatelve private in ani nen chuan ain bitrina atira chuan in thian satli mai ni nan lang ma se arai tiel tiela in thian that na chuan indu na hatlena indu na chuan uire na suala hruailu ta ne chutarang chuan pratima chuan a hun tam zok chu a phone khoi nan chuan a mang ta thrina message a type deuh renga zoite te in phone chu a mang fo bok balakrishna point anupui om dan loin thlak danglam ta chu a hai big lo thilni dan chu a hrethiama anupui chuan ngai zonga nei ta ni te poin a hria anupui chuan nundan pa ngai anei let le theina turin a thei to pachua balakrishnan chuan pratima chu achangin thunhuerol takin abia achang chuna vin rep train mase malak na chuan omzia re nganei thei silo a pasal thu soite chu henga ma chuan ngai lo ani chutiang ani wang chuan balakrishna ril runa chuan a thian pa a unau pani bok sandip an hena chuan thil thlen daneng kim chu ha hril ve thina sandip a unau nu pratima omdan chu a hril vek train sandip an abiak chuan a hriat thiam ve te habeisea mase pratima chu meche sual le lulul zet mai hinia a pasal le a unau pa thu soite chu enga ma chu na ngai lo atira chuan an thu soite chu ngai poimo om chuan a han om ve dewa dilip po chu reilo te chu a han break ve zuai mase reilo te ani pani chu hanin bechun zom le tamaya message ten thontonin anin call le hanin call ba ka afalin ai mutafo mai
chu tianga hanin mutak fo wang chuan anin kara chuan in hmangai na chu alo piang zul deuh maya anni pani chuan nupa in siama Balakrishna chu kalsan dai mai chu handu tone ma se chu tiang tur chuan an kong dal tu Balakrishna chu ala om ve miu sia an tan chuan Balakrishna chu nok sak mai hanitane ti chuan an hring nu atanga Balakrishna da bodan tur chu ruam man na han siam ta in trend ti vel chu anni chuan an ngai sang lem lo hle chuai chuan Balakrishna chu ti hlum dai maya an nu atanga da bo dai mai chu han du ne ma se eng ti han ti tur nge han shelova midangina an mani an rin hlel lo na tura Balakrishna chu da thatra mantum athi dan po thi dan pa ngai anga athi chu hangai dona chu tiang ani lova athi thu chuan anni chuan rin hlel an kai mai don si ti chuan anni pani chuan ti dan tur chu han ngai tua darkar tam fe an soiduna internet lama te midang ti lum dan te han zirbok Balakrishna chu ti lum du view ma sela man chu chu an hlau ve em tho box sia article tam tak te chu han chiara video te hanena tik chi sang chu an thlir kual boka Balakrishna chu rin hlet om haulowa tha ngei chu han tumane ti chuan ngai tuana te nom le rap thlak zet mai chu han puta Balakrishna chu zoimuanga ti lum man tumta tur chu tlem te in nan peanga chu tianga tlem te han pek chuan voile khata thok nga lovin chu tur chuan a hrisel na chu ha khoi poi mai dona hun rei takan pek chuan ani po chuan atlin lowanga hathi mai do ni nan hriani midang te chuan athi dan chu dan pa nga yanga natna wanga thi ni nan ngai mai dona ani chuan rin hlel an kai don lo ni nan in hria zoi muanga adam lova zoi zoya achak lo tel tela athi mai chuan dan pa nga yanga thi ni in midang te chuan an rin chu han be sia police te point investigation an ti lo an be se ti chuan chutiang tur chuan thutlu na chuan siam ta Balakrishna chu engang tur ngen pekang ti chu han ngai tu ta ne an che phim khur ma man chu chu han hlau tak zet Hrai fe nuwa chuan an chemical du tak mai chu han mu chuak ta amero chu chemical ming chu kan soilang the lowang achan po he thil hi wantlang himna ta na thup thlat ania crime story kan chira kan ngai thlak hian thil sual ti zirna nilovin thil thati zirnan jokte misul laka kan inven na tur zokatana kan ti chute po ani wangin thil thalo nia kan hriat chu kan tilang lo ngam don ani chutiang chemical chu damdoi dora vale mai the ani lova amera chu dilip chu sumdong house tak mai fa pa ania melriat po tam ta kanei dan lowa sumdong tam tak tenen anin melriat mio wangin chu damdoi laom zet mai chu dilip chuan anei theita ti chuan an ruam manna tenom zet mai chu an kal puita ti chu kum sang ni som ni pali august la trang chuan Balakrishna hrisel na chu apan chho tario maya pratima chuan a pasal eitura chuan tur chu zoi muangin tlemte te in napol trantane nitin mai chuan Balakrishna taksa chu a chaw tiela a chawin adang ma natna hreom tak tur ni mai hian a lang reng mai an chung te lai an thenom ko veng te chuan hrisel lo na ru tak anei ni mai an ngaya pratima te ruam manna po alakal fu viorie anni point Balakrishna chu adam chu lo chu han be se ve em ma se chung lame roin ruam manna dang anei tlat kumsang ni som ni pali october ni som paku ania an be se lo lutuk tak main doctor te chuan Balakrishna chu an lo en kol dama in lama chuan aron thon ho don aloni tareng mai si anni pani po chu in mule zui halin an ruam manna hatlol taka chuan ruam manna dang siam le zayan rel ta ne turina Balakrishna atha zo miu lo wangin an mani nge in Balakrishna chu tha mai chu han tumta anni pani chuan in nei vat chu han du to wangin man mo takin ruam manna han siama Balakrishna tilhum hun tur po chu han rel fel thlap mai October ni som pako zana Balakrishna chu tha turani anti buru mai anlai chin te hoina an in an chuasan nuwa khan dilip chu ina zoi muangin naron luta zanlai lo ni chuan pratimai te bedroom a chuan dilip chu valutin
balak Krishna chu kuma chuan tui takin nalo muhi la lukham chu lain dilip chuan balak Krishna chu lukham hang chuan uplum matum ta ne balak Krishna po chu ron harin makti zet mai chuan ama be tu chu halo be let vea mase pratima chuan dilip chu lo pui thuin a pasal balak Krishna ke chu halo dom bet ve si dilip chuan lukham chu mangdu tok mai lovin balak Krishna ngonga chuan akut panin na rek zuita refe maya nin chai tak nuwa chuan topa zong balak Krishna chakna chuan atlin talo ti chuan balak Krishna chu haboral ta ani chung thil zong chu sandi panhena pratima chu na hril veka chotianga a hril chan po chu atira kan soita kang khan pratima hian au sandi pa chu haring ema alam tanga asiam thei abe seva soi chu kani ma se abe se lo deuh mai in sandip chuan anin biakna zong chu phone a lo record veka chung thil zong chu police ten hena chuan thlenin finfiana tan a man tir ta miam mai police te po chu doctor hena chuan kal halin postmortem report te po chu hanwala postmortem report a chuan balak Krishna thi chan chu chiang takin nalo in ziaka rel hung ngai chu hani reilo te a chuan police te chuan pratima le dilip te chu han manzui ngala court ro rel hun chu anni chuan an ngak taran maya court chuan hunengmo chen zong atan tir ve nge yang le eng ang point ruam man na fel fai nei ma sela dikna hi zong ne ngai na haom lo atopa chuan alo lang chu le nge thrina ni hi ole tuna kan case chu khati zong kha lo ni le phot mai te se